concert nei na tur ko ta chuan mipui an thahnem to hle a shui poin shiyan ngakin an herben zorte a en kwala shiyan mi thapa chuan a hlim hle bok concert chani don ta ka chuan mipui ho chu chung lama lu tumin anin tlar hloma shui chu hoikwal ruain karnal ta pakhat ron ding chu shiyan ani ringin apan ngalwat mase shi yiwi zok ni in shui chuan anin mufu satya angaya mase shi yiwi chuan nangman min so mani lawem ni ati a shui chu har chuak zokin wichata lo etu sy inti kha shi yan tura alo nga ya mase shi yiwi zok ani ti a sheta cha a profile cheka meiche profile angmai ti te kha osam zeta concert kalpuya anin som thei te kha shi yiwi vek zok alo ni wanga ni ti a she chuak war mai kafia mai che ni kha ilo thei ngil man kalo hlau lu tuka zalo zeta nuin shui chuan ati ta ringota concert nei chung chuan shui chu akha to kin aner le nang thina atum lo lutu ka chut pui wang chu ani ber ma se a hnulama chuan shi yiwi nen chuan ti in an bo ro ka zia chho ta phia na shi yiwi chuan an concert kalna artist chu anwani ti a shil du lem lo chulai hmuna chuan gwanji le shan po an kal du na shi yan po a unau nuani angin akal ve a shui nen anin hmulo thung concert zone nuwa shi yiwi a ho masa a shui chuan a minga sef da na thlak ngal yu nen in mu in interview an nei hun turan soi du na chuti lai tak chuan shi yan chuan lo mu dunin a lo thlir reng yu kal nuwa shui po taxi a ho tumin kongpui lam chu apana Amazon na ka runding thuta mu chuan a number en photin a khal tu chu en le a shi yan chuan ngoi rengin lo en ve run bok Shia nan engma soibok si lo chu ti turber shelovin kar kong kalam chumwang changina en ake bil zok awang chuan na ti mel hle Shia nan tukver ron honral chuan akelam kokin abil thu lo shila mo phurna la tura ati chuan Shia nan achana lo zot wat ka mu wang chenia ka mu che khan kong en na chang ka sha lo pha a alo ti a Shian chuan a chang lo Shui phone rik chuan kalson dewina changa shian chuan akelo enin engma na nei anga omlo wangle midang mu tur nei anga alana wangin atlan chwa san daya shui in suin awat shia ne ro ading tolem lawa ake bille suin na ti hle a bai sal salin aphun na sale hle to shian chu adem mol ani ber abula kara rondin rol chuan ngoi makin akhal tu chuwa ena shian chuan tukver lo hongin engmai soilo te chuan engtin ngei soitum ka sha theyang ati a shui ero chuan kara lu phota chumi nuwa a shilfia tur thu chu a shil thunga hospital ko tan thlen nuwa shui chuan ake chu na ti mel zeti na omkwala shia nan na nei si iwa chong pe zok ve alo ti chuan angoi le mak Shui chuk mai atum tak lawa chuan shian zok chukin a thutna lam a hon saka shui chuan chu ala tum chuang lo ake ana thole chete talpo a midang sha thiam na anei ve lowem ni ti te a soi khum la yin shian chuan I soi angin thinlung ka nei lawani mai alo ti du lek chaw shui chu in soi na hle in isha thiam ve chuang lawanga ati chuan shian chu che chuakin apom chuak no la ake in karat lo khar do bok shui chu shian che dan chuan chong veng ma se shi atilem lo ti chu a shiat shian chu a thlir ngoi renga hospital chung an thlen chuan shui in ibia nu hloite nan shil to chem helam angle chang hian email chhale tuk ti hi ati chuan shian chuan irit hle ti hi ibel pa hluite nan shil to chem alo ti khum vele a shui chuan teulo mai tu man hetyang hian min lapom lo ma se nang hian kabial pa ti a soi thei masak ber tur thei na inein ka sia ati le mia shian chuan chang to lovin doctor omna apan puita zoka doctorin nawak lo tura angai lain na ati thei mel hle a ma se shian phone manga a chwarwal chuan anati mel chu a re mia doctor point alo sha thiam vek bok doctorin enkol dan tura shil nu chuan
Ibial pa chu a mel travel na in a romantic lo hle mai midang ngai to na a nei lo mel a ti la in Shiyan chu kong kabula lo dinga Shui in chutiang mi chuan ni lo a lo ti wang chuan Shiyan po a om huna chuan a lo nui suk mai Doktorin iwa hauna omve a ti chuan thinlunga nei lo zok a ti hlaka Shiyan na lo shat veka wangin ruma po lu to lovin a chwa san dai Shiyan lo let har a ti laya pon lama thoma shat wangin na ti mel setin a lo om li a ma se nurse lo ni in wheelchair a ron nor lu wang chuan makalo ti hle Shiyan chuan kar ngengin lo ngaka narsin a ron nor thlen nu chuan a ke alaman theilo thu le kara po ama a alu theilo thu te chu a soi nga la Shiyanan a pan nai lai chuan a hlim ril ru to hle bok ma se an pe alama changa zo te dum ron tlan chhuak ka mu chuan lawa wangin a tho kang zoka Shiyan wanin a phena chuan a ding ngal chungchunga a kena sha chwa meu chuan a tlai to Dr. Khan thil maka thlen tira ni ringot za zela ti chuan Shiyan chuan kara chuan ama a alu thei tur thu lo shil da ya Shui chu rang setin kara chuan a lut ngal kara an chuan lain Shiyan phone lo ri a speaker da in Gwanji chuan a bel nu hlui biak po theina a lo la dil zui a acting cha ati wanga a rol tur ho lo ka nei thu te a lo soi luam boka Shiyanan ani khat chu athiam pa ngai ve mai ni ati chuan Shui chu a lo nui ru a ma se Shiyan bokin tuna kabula chu hian athiam zok ati le chuan Shui chu za zela zalo zet chuan a chen lui ta ringot Gwanji poin kara an chuang dun mek ti aron sha ta wangin ti boy rei lovin ada thwaya Shui in Shiyan en tlok tlok la ya aron hoi ve wangin zakru setin tukver lama chuan a chen tlok tlok ringot Shiyana dinner eina tur hmuna thlen chuan Shiwi le anu te chuan an lo ei mol mol to a an do kan zom ve in tura in thlita Shiwin anu hne na a thil soi chu a lo ngai thlave bok concert kalpuya an leaderin asom thu soi chuan Shiyan chu a top chuta Shui in asom ti a hrethiam ngal Shiyan chuan a zot non le ngata min so malum makdeu chu a kalpui peilo deuh ka ang ma se hun nuam tak kan hmang dun tho Shiwi chuan a ti ve maya Shiyanan Shui message ena anui lai chuan Shiwi poin anu hne na a putia bel nu nei thu chu a lo soi ve a Gwanji hne na changin kara an chuan dun thu a sha to wanga ni Shiyana na phadralin Shiwi chu anui na khap ngal vat do thu mai mai the dar mi alo turin na cha ngal Shiyan hne na chuan uncle cheng birthday party a kal tur ti in kalpui nei lo chuan Shiwi kalpui mai turin a ti a Shiyanan alo hnia lawang chuan Shiwi chuan a kalpui thei reng thu alo soi ve a ma se lema chang mai mai ni ti an she thunga Shiyan chu restroom mang turin a chhuaka pona adin ralin Shui chu WeChat a chuan ad suya Shui in a mu vele chuan check nga zung zungin Shiyan ni em avatile shama Shiwi angkhan a sha swale a hlau wanga ni pakhat Shiyanan kani lawin tia chan chuan anui ngal varvara hospital bill a zole chuan Shiyanan aron thon chu arin ai lo tam a thil ti saka wanga lom thu soinan dinner ei puya asoma Shiyanan phut sang lutuk mai ala ti sup zuye ma se thil dang she chuakin uncle cheng birthday party a kalpuya tan chuan a thadoni na sha a Shui phur zong takalo ni bok Shiyanan aron soi nuwa Shui chuan a thom no la in thla ala a Shiyan hne na a hak tur ber a thlan tir ngal a sen aron thlan ber kher chu a ena a fual ber alo ni bok a tira chuan lom lo deuh ma se rong sen a du ani ringin thom nu thar rong sen lam le tum ta zok departmental store a thlen chuan korsina mu ma sak ber chu a ha china in en tura a chwa lain jang zaw le abel nu a mu wangin rang takin chai room a chuan a lut le ngal
shi yuin alo kol na chu a changa a bazar zo to em ti a zo chuan a bial pahlui le bial nu te a mu thu a soi ve maya a dor om na minga soi chuan shi yuwi chuan a kal tur thu soin phone chu a da zui ngal Jingzhao bial nu chuan thom nu ho chu a sel deuh ringa shu yi a run chhuah chuan an kor ha kalawin an chia wangin anin en chiang dun hle Jingzhao wan shu yi mu chuan khodang hoi lo le a mei cha shwai po ngai sak lek lovin a thlir ring ringota dar thlalang ma a shu yi a din la yin dor ngak tu chuan a fak luama Jingzhao bial nu e ro a lo lung oi lo hle thunga thala in shian ngai da na wa zota Shiyan po Guanji le yu te ne na anom tan lai ni in phone ena anui chu makan lo ti hle shu yi thalak chu a safe pa bok Guanji yan kalpui tur nei bik lo boka ti in kalrwal puya soma Shiyan chuan nangni chu ka kalpui lo phatang che u ti in a kyan sana yu chuan lo sha thiamin ani chuan kalpui nei don ani kha a ti thuai bok Shiya nan chana adu anga pek lo wang chuan shu yi chu alung oi lo hle a thom no danga a thla kwal chuan Jingzhao mei cha shwai nen khan anin thu ro le moti turin an ha kalawin ang cha cha chin bok nen Jingzhao ne na abial nu in a thom man petura ti chuan a phur lo hle a chuti lai chuan shi wi ron langin confuse tin shu yi chu aron awa a thom na du thlang tura shilin a kar chu na thok nula a pengal bok shu yi a pan ma in Jingzhao bial nu ne na chuan a thom na thlan te chu ana lem lo thuwa shil shama alung oi lo na to ka tling viau bok shu yi chuan thom nu man ho chu pe ka ngai lo thuwa soi chuan a haule tuk phutia kar tani so ti in a thom nu en sa po thak du anei ani chuan thak turin ati a akar talak let le lain a chong kam ngei om taka wang chuan Jingzhao anula chuan kut tho mai tuma Jingzhao chuan alo dang vat shu yi in lampana buar taka an kal lain shu yi chuan ti tur ala nei thu a soya shi yi po in hun nuam tak mang tur a thla in a let san ngal Shiya na kara mu chuan a mu hlau rut takin in lama pana ma se shiya na lo mu mana wangin a auding vat shu yi chuan in thla kala du thu lo soya tikhan atok in thla ka ngai lo ti in a thom no khai la thinin kara chuan a lu tira kara an chuan lai te chuan shiya nan thil dang ati san da yawang chuan alung oi lo ru hle a ama wanga a in chei ve deuh te chu inga ma angai lem lo ni ya angai bok an tumra man thlen chuan anin date na tur chu shu yi chuan thlang thiama ti hle a chung lama an lu lain a shiyan chuan a en ve ringa wangin a chana zota vo in chu idang lam hle mai ina khop mai a ti wangin a hlim le hle to chutna tur wangai venila a ti chuan a sha thiam lo hle a chung kwa a upalam deuh te nen in mu khom na hun ani dona mi sang tam vak lo anom bok dona Shiya na ti chuan kan pa ni chawin dinner kan ei dun don lo em ni ti in zota hei po hi dinner ati thei thawa lom ati wangin lom vak lo chuan o liam ve mai a sha tok lek chuan ka dinner soite chu hetyang lamani hleinem ati sapa Shiyan chuan nai dewin hemi zo hian keima ni chawa kil tur dinner ei turin min som theyang ati le shu yi chu lu tur somin abana leka shu yi poin lom takin alo chel thwai bok in chung an lu ralin shiya nan meichhia akal pui chu an soi du hle a abial nu nei to berna alo rei deuh to bok nen an phun sap sap reng bok an mi to tela chuan shu yi chu actress tur an ngai mi a ma sela journalist ani thu a soi nuwa chuan an kian san vat Dinner an kil chung chuan shu yi chu soi tur shave lawin a khabe domin a chungoi renga a phone Jingzhao message en chuan anui sak thil thlenga wanga thu pha a choina le a boilo a zona message chu a en pa renga chutia alo nui vur chu shiya na mu ralin a phone chu rangzetin a taipa ke ka siam mek thu a thon ringot bok phone chu da chuin a chala dom wangwanga anuam sam lawe motia midangina chanchin an zo chuan shiyan chuan dessert e chak ani hi alo ti maya
ke kan ron da chuan shui chu a zak to hle a shian mala apyai shep bok shian chuan a kut chu nget taka lo chel sakin kek chu a dawhkanah a dah saka midang hmuh loin an kut chu an in ven ruk sak reng bok an ho ma in shian chuan uncle cheng a hmuh lok tur thu shilin a kal sana shui in a hnung lama mi te thu soi chu angai thlarenga shiya na bial nu hlui chan chin le ming yu a chhuah san dan te an soi hnuwa ama chuan shiyan chu a hausak na le ming that na wang chawa du ani an rin thu te an soya shui chu a in hum ro hle to an thu soi sha zom du lova a kal son chia chu a hma loka shiyan lo din awang chuan a ding le chot alo let lai a shat mi alo wangin makati hle boka shian chuan an pia lama omte chu mel zokin shui chu a ho pui ta daya driver ne na shui thla ma sa tur shilin shui chu ena shui ero lung oilo ti shat takin a thok lak chu an na hle thung angai to na chuan a hnunga shian chungchang ba ka ama thlengthlenga soitu te chu amalte te in a hnial ngau ngawa kara changa a chua nuwa lom thu shilin in lama pan nga la a dan na wang chuan shian chuan a zuya a kauna chan lo wangin a chel dinga ka auna che kha i shelowem ni a ti chuan shui chuan sia e a ti maya alung oilo te chu a mela pu a thup lem lo a ho man mo em ti shian nan an zo chuan a man mo lo thu a soi ve maya kek sia mi du wangin I man mo ani lo mo a ti le chuan inin om e mai ti in a tum bar to shiya ne ro chu a nui cha to thunga chumi soitur chau chuan em ni min kau shui in a ti chuan thil dang sha du anayem ti azot le ta shian bok chuan amut fu lo chan chu azot zui bok shui chuan a chang thadu lo vo ina khan thil dang shat belin ayem a ti le chuan a chung chang a shat bel thu a soi ve maya shian bokin an ni chu I ringem ti in a zot le shui chuan in ti zai takin teulo I soi ho cha ka ring a ti lia shian po chu a lo nui ve suk ringot shian nan a chan chin a shaduem ti a zo le chuan a sha du thu le a rem lawem ni ti a zot le ta shian nan I ho man mo lo ti ro a ti rwalin a man mo lo thu soin kar lama chuan anin zui le driver chwa ta ka chuan an pahni in an chodu na shian nan an thu soi kha adik vekalom ka hun kal to le ka tun hun man dan te po an shadik vek ati chuan an thu soi kha I lo she ve fekamo alo ti ril ru a engtin gen shat vek thei che I khum hnuaya te I dokan hnuaya te an bi routine emni ti in a hmu ve dan te chu a soya a soi pa a shian na fak chuan shian chuan a zot let ngal chat kha chu ka chiang lu tuk bik lo ati chuan chian ngal tum lo lo la ti in a hnaya an hmuya in si chep tia chuan tukver churon kekin traffic duty chuan motor a park theilo thu lo soya shian chuan chu thalem lo vin dar thalanga hong mia traffic duty la chuan tukver lo thlek ve tho bok nen anin hmu chiang hlom hle a shui a hmu ral chuan miss jeng I cha em a tivat shui zak bok si chuan a tha thu soin kongka hong popa in lampanin atlan ngal nal nal duty pa po chuan rei tak ding lo tura shilin a kyan san ngal maya shian chuan kar ngengin a chhouna chine en renga elevator engchina chuan a omna chhawng zat a chin chia ngal bok driver in shui thom no te pek chho anga yem ti a zo chuan angai lo thu soin an ho ve ta bok shui chuan thil dang te koi lovin shan shan a be ngala a ho do na thil thleng ti lo kha chu a shil kim viau bok shan shan po in thuron alo pe uluk ve hle a shian lakka omdan tur po anin cha uluk le na thona hmuna chuan shui chu anu ina ron bia a kar top lama hun ola nei le nei lo zotin an khwa ami fapa shui omna khopuya omve mek chanchin chu soin in me sha tir turin aron cha a id te anin thon chuan yu ti asia a anu hne na po chiana ta na so mai chu a thei tur thu soin meeting an nei dona wangin anin biak na chu an ti top zuya
Shui in yu amu rualin apan nga la yu ero in shui ani don ti a shat lok lo wangin shui in a soi nuwa a she chau chianin kom satlia an ni boka shui chuan ama alo ni chu alom thu te a shila yu wan zanra ei puya asom na chu narin ti tur poimo anei thu chu a shil Taxi chuan lain shia nan lo teksa athil thei ngil la tura ati chuan shui chuan thei ngil ane sha lo wangin thei ngil ka neyam ni ka thin lungem ni zok an ti kwa le vela shia nan a thom no a ron soi ta ka chuan a she chuak ve le chau alam ngal tur thu wa shila shian po shui a ina a kal don wangin a ho zui le ngal Shi yiwi le apu chuan shi yan chu an ngak ringa shi yiwin a biak chuan lo ei san turin lo shil apa in a som po chuan ei ronga bol vek to thu a shil le mei cha chung chang apa in a soi pui don chuan soi thui pui du lo vin anin biak na chu a ti top da ya shu yi lo kal huna an kil mai thei turin ei tur ho chu a siama a in pe hnu loka shu yi po a lo thleng ve bok Lutura asom nuwa doka na kil chuan shui chuan pan hnai wat ei tur ho chu tamati thu a soi cham chi bok kil ve lova adin rengawang chuan shian chuan a lutuk mai a tiril ruwa shui ro chuan ni lengin ka buaya engma kal ei man lo atile ei tur te hi pai mai i rem ti lawani chuan ron kil la ei mai ro Shuya nan ati taka chuan rang zetina kila zohme chu ei lordan danin tuiti zia asoya khwemi ngei ordara an tuihlom boxi ati chuan shian ngai dan chu ani vak law I order thailo na hmuna ati khuma tuktin hetyang ei theila chu ka hlim ngatanga ati le chuan shian po anui suk na chadewin ka thokanga hetyang hi kala eveyang amma aka soikha engtin nge ni don ta minti hlotin sak thei do nem ati suya mi malhun man lain nalam ka soi ngai lo alo ti mia shui phone lo rik le chuan in thlashung takin ena sister yi in na thila phone call la abyak du thu lo soya shiya nan choi la ya phone en chi na chalo pumina hwa alo ti le wangin a man ve leya a call tur thu chu a shil nga la a phone chu a ak tha zui wat thil dang soi to lovin cho chu a ei zung zunga lempo lem man lovin kapuar atia a thau ngal dai shiya hne na a thil lei ho omna a zo chuan a room atangin a ron khai chuaka man mo takala in a chuak ngal shiya ne ro arin anga thil a thlen lo wang chuan a lung oi mel viau lo thunga a chwa thui nuwa sister yi bia in na chungchang chu an soi du na ni ni chama yu ching a kalangai thu a ron shil chuan naktu ka yu cheng kapan ngal don ya ti in anin biak na chu an ti topa Shu yi in shian in a thil thleng te shan shan a shil chuan shan shan chuan che fel lo ti hle I thom no la in I ho ngal da yamo kha wang kha ni kha shian point a hnai pe lo che a ti ma sa te te a thil ti dan tur te in shil le in a om na mun na zota shu yi in u chenga om thu a soi chuan a thla la la pos ro a ti a engtin nge ka soyang a ti chuan engma soi ngai lo post stop ro shan shanin a ti wangin a soyang chuan a ti vele maya